ole tuna chuan Mizoram thil ngai lo ma se taka si an clear ho do ni chuan thar tlang no hmuna chuan sial a in sa in lama tian a ina an khoya o an vula i tiang chu Mizoram an thil ngai lo angania Mizoram hian sial vul tia thlun be a thil ti ngai lo wa i chu wangin hei thil mak ve deuh ni vai gan ron upload a hi sial ek vela an chawm ani a tian a ek hi fur lai a chuan ti hianin an da khoma thala thlai chawm nan an hmang le ani ti hian sial ek kha hian da khoma chuan thlai chawm nan tuna po hei mai an tun huna te chuanin hmun tam tak chuan mai an hi i a che to ani maro chu sial ek le sial zun vel ten tian an chawm hei an enila la hring tha dup maya chung ko ai zon nan po a tha ni chuan hei ek hi tun lai chuan fur ania man thei lo wangin ruwa tui la taman da khom trewa heti hian nakina thala i an tam mun siam nan te mai an mun siam nan te le tha siam nan an hmangani chuan tuna po hei tunan September thla ania chumi a po chuan mai helai hi se ek le se zun vel an chawm ani khu lai lo lang khu a zun vel a luan lu na tura tengki tuizem te siam na khu lai konin se zun vel kha tian an pipe tha a luanga tanan lo khola hei hi thala thlai chawm na tha em ani helai bur te a hian an thal chhuak anga chuan thlai tui pek nan thlai tuya o thlai tui pek turan mix anga chaw polanga chuan chumi chuan thlai chawm do ni hei tuna po mai ra hian nga em a a tai te heng hi a chin han langa chi kha tun lai a hral suma ani veka etian a hlok em ani sial hi kan mizo te hian an lo vul thin a mai ro chu hetia khuthlun be a hi a chaw pek a han vul ti hi kan hrengai lo a khoya ma hian amar chu helaya i puzau na te chung kwan family in ti hian an en ko an mang tangkai em ani ti hi mi huwa karon pho chuak duwa tuna hian an en kol na hmun vela kan kala han en tai la helai hi heta point hei a e kan da khoma chuan heti hian ni tin mai en kol to bi kan oma heti hian helai hmuna hian heng ho hi hei hian an en kola abi deuh taka i en kol tu omangai wangin helai a hian tuna lo lang hei hi puzau na monu ania chuan ti hian in sial an en kol ani tian ina hi an thung beta chuan helai lo lang he no te nia kum khat tun tha September hi a kum khat na tun he lian to ema hi mi chuan sial vul hi a thalo chon ei du lo a vul thau thei lo an lo ti thina mar chu a lo ni mi a lowa tan a thau tha ema a lian na hei a puye tia dual to ni kum khat na kum a pian cham chu la theng lo dewa thato pa hen kum khat ling non te hian se cho kha put sakin tian bong vulang khanin an vulani ti hian bong tia kan vulang khan sial hi an vula an thawin an tha em a pui phei chu a rai mo ti reng mai tur hian a thau thani he ti hian in an vula a tha em a kan tun ma tang kan pi le putena an lo chin than lo ma se tun nuwa tia tak tak a han tia lo tha si nia azun ek vel hi an khola hei mai an po tu na chuan ala hring du pani mun tam taka chuan lak tlak om to lo fere to na eng to ni amaro chu tiang se kin an kol hi alo ngai em ani chuan hei hi an cho ei lai hei vel an he lai an da na mun ania he kan han fanga chuan Mizoram a thil an la ti ngai lo tuna thasi hi ati theile at ti duwa tuimi tan chon a lo ti chi ani hetia a huang siama hetia da hi a lo tha ani ti hi karon serve du chewa chuan amai ro chu cho ten he a
chuan he a an ek pot tama kha lo hlawk ve a i pathok no tan he ro chuan a buai thlak ve tho don ani mar chu thok om deuh tlem a nei nung deuh tan chuanin lo ti chi ani hei tian a zun hi an a ek hi a in hi silfai a helai tengki te kan ti khan a luang thla ni hei tian an phiat fai a chuan an silna thli kha thlang lam tengki te khan an lo khawl le a kha tha la thlai chawm nan an hmang le a an ngei em ani ti kha kan sei ve du a chuan a taka hmu duh tan pawh i en therin hei lim ani ka lawm e